ole hun rei tak chung ka han re dak wang wanga chuan voina karon lan le na chan chu ke YouTube channel hi sum lama har satna ka to wangi ka hralh phala chan chu chan kan soi lo ne chan chu kadam lo tar chara nam do ina te ko ma he ka chair to he camera ai chuan ka chair lo mai mini ka chair to he kadam lo na wangin tuna ko hian kan dum kek to po chen se sai tam lo mai la person mo na wangin ke YouTube channel hi ka hralh phala ni alei du chuan comment na khan lo hri ula ka number te karon pe chu nga ho sapa tlante in kan donia chonin in thre ta na ka du chu ka channel hi ka monetize to a om je chu paisa ala ru the to na ni chu tlem zong ka khol ka boka ka channel in le ang paisa ka chu video in upload chuan thleng te chu in hulet le ka thei to ni chuan a to ber ta na ka sai du chu ka channel melo min khawngaiya melo subscribe sak tu te le ka video melo en sak thin tu zang zang te chuma khan long thu ran sa ya chuan ka channel hi ka phal view wanga hralh ka ni lewa re sakula ka du chu sum mo na wa ania chung ti bo re ngai chuan mania tin mo tala ne pisa ka lo ne i ve thi nam ti we view chuin karon ne zawar to pani e chuanin re sakula ka du chu har sat na wang le dam lo na wangin ka channel hi zuar mai kan